Awle, vawiina kan case ngaihthlak ho tur hi case dangdai leh mak tak niin thil thlen dan leh a mawhphurtu chhui chhuah a nih dan te hian in rilrua mak tihna a lantir ngei a rinawm hle a ni. Tun tumah chuan Zephany nurse-i case inthlir ho dawn teh ang. Zephany nurse hi kum 1997 April ni 28 khan Grosier damdawi inah lo piangin helai hmun hi South Africa-a khaw pakhat Cape Town-a awm a ni a. A nu hi Celeste niin a pa hi Mornay nurse-a a ni a. Tichuan Zephany hi Mornay-a te nupa fa hmasa ber a nih avangin a pian dawn lai vel hian an pahnih chuan an phur dunin a pian hma atang rengin a room tur te chu naupang lawm tam tak nen an lo ruahman nasa tawh viau mai a. Heng bakah hian a khum tur te pawh an lo siam lawk diam tawh bawk a. Mahse an tum angin naute chu an inah an hruai haw thei lawk lo mai. A chhan pawh Zephany nu Celeste chuan a nau nehna hian hliam a nei nasa ang reng a. Hei vang hian doctor te chuan damdawi in chu chhuahsan rih lo turin an hrilh a lo ni. Tichuan damdawi inah Celeste chuan a fanu chu awmpuiin nurse te pawhin an buaipui nasa hle a ni. Hetia damdawi ina an awm lai hian Celeste chuan tum khat chu a hriat dan chuan nurse pakhat hian Zephany tap chu a lo lak chhawk a. Hetia an inawihtlei hnu hian Nurse hian Celeste bula naute mutna chuan Zephany chu a va mut mai thin a. Chutih lai chuan Celeste chuan a taksa a la chauh deuh avanga naute pawh chu lo ngaihsak thei vak lovin a naute leh nurse chu a mutthilh san ta a. Amaherawh chu a rawn harh leh hnu chuan nurse lo awm chu a fanu awmna zawtin chutah nurse chuan naute dahna chu a va en a. Mahse naute hmuh tur chu a lo awm ta miah lo mai. Naute bakah hian a mut hmaah nurse a naute awmtu kha lo awm ta miah lovin chu veleh Celeste leh nurse lo awm chuan Zephany chu ruk bo a ni tih an ring ta nghal a. Tin Celeste chuan chu nurse Zephany awitu chu nurse pangai an uniform hak ang ha a inthuam inbel kim thlap ve ang tho hian a hria a. Mahse a hmel hmang a hriat ang te a han sawi chuan damdawiin staff te chuan chu nu chu nurse tak tak pawh a nih an rin loh thu an sawi ta tlat mai le. A chhan chu Celeste sawipian hmang leh hmel chu an zingah chuan chutiang ang nei an awm loh vang a ni a. Tichuan he hmeichhia hian nurse anga inthuamin Zephany chu a ru bo tih chu an hre thei ta a ni. Chumi hnu chuan police lam te be vatin police te pawh chuan damdawiin chu ngun takin an dap nghal a. Chutah an chhuinaah chuan a bul vela in awm leh kawng awm an han ngaihtuah chuan naute ru bo tuin a ruk bo dan chu rin dan an nei thei ta a. Helai hmun kawngpui atanga damdawi in panna hi lei verh awmin a kalna pangai tak lo zawk a ni nghe nghe a. Mahse he kawng hian damdawi in building chu a pawh tha viau thung. Chu kawng atang chuan rilru lam harsatna nei te ward chu kal tlang theih nghal niin a piah lawkah ward chu hmeichhe lam ward a lo ni leh nghal a. Tin he lei verh hi siam a nihna chhan pakhat pawh Nau nei tur ten an nau neih a hun dawnah nau neihna uatah awlsam taka an kal theih nan a ni a. Mahse he kawng ngei hian kawngpui a pawh nghal avangin Police chuan naute kidnap tu in kawng atan a hman a nih an ring ta a. Chu bakah he lei verah hian Police chuan lukham chharin chu lukham chu naute kidnap tu hian naupai anga lan a tum nan a hmang a nih an ring a. A chhan chu naupai a nih chuan damdawi lama thawkte pawhin zawhna an zawh vak a rinawm loh a ni. Tichuan, he thil thlen lai vela damdawi inchhunga nu nau nei hlim eng emaw zat police ten an kawmnaah chuan nau nei hlim damdawi ina awm nu hote chu Celeste in a biak nurse hian a lo kan deuh vek mai a. An ni lahin nau nei hlim te chu a kawm thiam em avangin nurse pangai ni turah an lo ngai hlawm vek a. Nu pakhat phei chu he nurse nen hian lo inkawm ngaih hman viau in chu nu naute chu a ṭah avangin he nurse lem hian a lo awm sak zawk nghe nghe a, mahse chu naute chu a la bo ve hman ta lem lo a ni. Heng thil hrang hrang an hriat hnu hian police te chuan rin dan nghet an nei ta a, he nu hian he damdawi inah naute chu ruk bo a lo tum ru char char tawh a ni tih leh a remchang ber Zephany chu a la ta mai tih chu a ni a. Tichuan, chu thu Mornay te nupa in an hriat chuan vanduai an intiin Mornay phei chu a thin a rim hle mai a, amah ngei pawhin a thinrim zia chu tilangin damdawi dahna pakhat chu a nam thluk thu leh damdawi pawh engemaw zat a tih buak thu a sawi nghe nghe. Mahni tawna indah chuan Mornay thinrimna pawh hi awm lo a ni miah lova, mawhpuh tur a zawn loh theih lova, tin he hmeichhia an fanu rutu hi engtin nge damdawi inah hian a lo luh theih? Chu mai bakah engtin nge? Ama fa pawh ni lo chu a chhuahpui leh theih tih chu an zawhna lian tak a ni a. Hetih lai mekin Police te chuan an theih tawpin chu damdawi in leh a chhehvel chu an dap leh a. Mahse a hma lama kan sawi tawh angin lukham bak kha hmuh an nei thei lo. Hei mai bakah chu lukhamah lah chuan thil hriat belh tur reng an hmu bawk si lo va. Tichuan Monre leh Celeste te chuan hun engemaw chen nau vei leh naute an neih hnuah pawh rilru na tak leh An in chu a ruak bawk a, an haw leh chuan an rilru a tina em em a. An ruahman a lo neih sa ang ang an naute room tura an lo siam te chu a ruak ta huai mai a. Chu chuan a bikin Celeste rilru chu a ti nain a chang phei chuan chung thil thleng zawng zawng chu mumang vek niin a ngai leh ringawt thin a. Engtikah emaw chuan a fanu Zephanie chu an inah chuan a rawn haw a ring tlat a. Thawm eng emaw hlek pawh hria se. Naute thawm turah te ngai hialin a fanu a bo ta mai chu a tuar thiam lo zual hle a ni. Hetih lai hian Police te chuan an theih ang anga hma la nghal vatin case an buaipui tirh lamah chuan thil beisei awm ve tak an tawk ta hlauh mai a. Hetah hian damdawi in bul hnaia cheng nurse pakhat chuan hmeichhe pakhat a rai a ni tih pawh a hriat lovin mak tak maia nau a nei thut chu lo hre fuhin a ringhlel nghal a. Chuvang chuan Police te chu a hriattir vat a lo ni a. Mahse Police lamin an han chhui chian chuan chu naute chu mipa a lo ni tlat mai a. Hei vang hian Zephanie a nih theih ngaihna a awm ta lo va. Mornay te nupa chu an rilru a hah hle mai a, mahse an beisei erawh tihbo an tum lo hle thung. Chutih laiin thla te ralin kum hial a ral hnu pawh chuan Police lam chuan Zephanie bo chungchangah chuan hma thar an nei hlei thei lo va. Mahse a nu leh pa te chuan beidawng lovin an fanu bo thu chu media lamah a tam thei ang berah an theh darh bakah a bo hnu kum 70 chhung zet chu Zephanie Paul hian hriat rengna hun a birthday ah chuan an la nei ziah a, tin anmahni tawn ang tawng ve nu te tanpuina lamah pawh an thei ang angin hma an la bawk a. Tichuan an fanu bo atanga kum 12 hnu July ni 17 kum 2009 a lo nih chuan Zephanie case ah chuan hma thar an hmu leh hlauh mai. Mornay te chhungkua chuan mi tu emaw hnen atanga phone call dawngin chutah rawn betu chuan an fanu chungchang a hriat thu a rawn hrilh tlat mai le. Hei hian Monray te nupa chu a ti lawmin beiseina sang tak nen an fanu rawbotu emaw ama chanchin hria in an fanu awmna chu a rawn hrilh an ring ngawt a. Mahse a rawn call tunu chuan a hnen atang chuan dollar 70,000 sanga a phut ta tlat mai a. A phut ang zat an pek loh chuan An fanu awmna chinchang chu a hrilh thei lo thu a sawi ta hmiah mai bawk a. Mahse Zephanie nu leh pa te chuan sum avanga an hun remchang neih chu bawhpelh an tum lo. Pawisa chu dap khawm ta vatin dollar 70,000 sanga chu an nei thei ta mai a. Chumi hnu chuan police chu an bi ve nghal bawk a. Tichuan Monrey te nupa chuan an pawisa neih ang ang chu bag-ah dahin an intiamna hmun KFC dawr Mitchell Plain Town Centre chu an pan ta a. Hemi hun hi chawhma lam dar sawm vel a ni nghe nghe. Mahse Monrey te nupa hi tumah in rawn pawh ta miah lovin an mi biak pawh chu a biak leh theih ta tlat lo mai a. Hei vang hian an tan chuan kawng a tawp leh ta tlat mai. Hetiang a nih leh takah chuan Police te chuan Celeste te lo betu number chu an chhui leh a. Chuta an chhuihnaah chuan hmeichhe pakhat Glenda Dalbeli tih Celeste nu thenawm number hi a lo ni a. Ani hian Zephanie ruk bo a nih thu chu TV atang a lo hriain pawisa a duh avang chuan a chinchang hre tak tak lovin Celeste te nupa chu a lo ti buai mai mai hi a lo ni reng mai a. Tichuan Police lam chuan hetianga a tih avang hian thubuai siamsak nghalin kum thum chhung lai ama inah an tan tir nghe nghe a ni. Hetih lai hian Monre leh Celeste te nupa chuan hetiang ang harsatna leh buaina te hi tawk fovin beidawng dawn dawn mahse an fanu chu khawiah emaw chuan dama a la awm rinna nghet tak an la nei cheu a. Mahse an fanu dam thu chu kum eng emaw zat a vei hnu pawhin engmah an hre zui ta si lo. Hemi hnu hian fa pathum neih belh lehin fanu pakhat Cassidy leh fapa pahnih Joshua leh Michael-a te an nei a. An fanu Cassidy-in a hnu a sawi leh dan chuan a nu leh pa te chuan a unaunu Zephanie chu an theihnghilh lo thu sawiin a naupan lai atanga u a neih thu leh a u chu ruk bo a nih thu an hrilh thin a. Tin, ani chuan a nu leh pa ten a unaunu chu tih tak zetin an hmangaih tih a hriat theih thu pawh a sawi bawk. Amaherawh chu Cassidy chuan a unaunu a la hmuh ngai miah lo chu engtikah mah a rawn haw a ring ngai lo va, a hmuh theih pawh a inring lo hial a. Heng bakah hian a u a bo tawh avang hian. Cassidy hian a thiante ang pawhin panlai nun a tem ve thei meuh lo va, a thiante chu pawnah te an infiam bakah thiante inah te lengin an chhungte tel lova an chhuah fo theih laiin ani erawh a chhungte an hlauh leh an hlauh em avangin an khuahkhir hle a. A chang chuan chutiang a awm chu hreawm tih chang pawh a ngah thu a sawi hial bawk a ni. Tichuan Cassidy kum 14 a nih kum rawn inher chhuakin hetih lai hian high school a rap tan vel mek a. Chutia school a kal tum khat chu an English zirtirtu hian amah ang tak zirlai naupang a awm thu a hrilh ta hlawl mai a. He zirlai Cassidy ang tak an sawi hi kum 17 mi Mishi Solomon niin an zirtirtu chuan Cassidy hnenah chuan amah ang chiah chiah a nih thu a hrilh ta fo mai a. Mahse ani erawhin a la thu tak lem lo thung. A chhan pawh amah ang an lo hmu a ni ve mai tih rilru te pawh a pu a ni mahna. Amaherawh chu tum khat Cassidy class la zo chu An school corridor ah haw tumin a phei a, chutia a kal lai chuan a zirpuite zinga mite chuan, Saw mite saw, an nih saw in ang deuh te kha tiin an lo au vak vak mai a. Chu veleh Cassidy chu hnung lam hawiin a hnungah chuan Missy, an zirtirtu sawi kha a lo awm reng a lo ni a. Midang chuan an in an zia sawi fo mahse an pahnih chuan an in ang niin an in ngai lem lo thung. Amaherawh chu chutia an inhmuh takah chuan an pahnih chuan zamna eng emaw tak an nei tlat mai le. Chutah a upa zawk Messi chuan Cassidy chu inkawmah a sawm ve ta ringawt mai a. Hetih lai hian Cassidy hi kum 14 chauh la niin amah aia upa zawkin chutianga rilru inhawng taka a sawm chu a lawm em em a. A nu leh pa te strict avangin a naupan zual laia a duh anga a thiante a kawm thei loh laia amah aia upa zawkin a sawm ta chu a lawm hle a. Chutiang chuan mihri te inah te chuan va lengin heta tang hian an inkawm ngei ta phian mai a. Nitin chhun chaw te an ei dun ziah bakah class ban dawnin an innghak ziah bawk a. Tin mihri chuan Cassidy chu makeup hman dan te zirtirin a sam te school bathroom ah a siam sak thin a. An inkawmnaah hian Missy hi a upa zawk a ni bawk nen Cassidy chu a chhan thiamin a tanpui zel tur thu te a hrilh hial a. Chutia an innial takah chuan Cassidy chuan Missy chu a unaunu a bo thu te a hrilh ta a. Missy pawhin a unaunu ang che a a awm tur thu leh a ven ziah tur thu te a hrilh ve bawk a ni. Missy te in hi Cassidy te chenna atanga mel thum vela hla awm niin ani hi fanu mal a ni a. A pa hi Michael a niin a nu hi Livona-i a ni bawk a. Nikhat chu an inkawm lai hian Cassidy chuan Missy chu a nu leh pa te a hmuh chak thu leh an thlalak a en chak thu a hrilh ta a. Chutia thlalak a en chiah chu Cassidy chu mak tihna a khat nghalin Missy chuan a nu leh pa te anna pakhat mah a nei lo chu mak a ti hle mai a. A thiannu pawh chu hrilh nghalin Missy lahin chu thu chu mi tam tak hnen atanga a hriat tawh thu a sawi sam et mai a. Mahse Cassidy chuan ngai thu tak tak hianin thlalak chu a en leh thin a. Chutah Missy hnar te, an sam te leh an vun rawngah pawh chuan an inang lo ve mah mah tih chu a rilruah a awn ber a ni ta a. Chu mai ni lovin a rilruah chuan thil fel tawk lo awm tlat a hriatna neiin a nu leh pa te hnena sawi thain a hre ve tlat mai a. Tichuan Cassidy chuan a thiannu nena an selfie na thlalak chu a pa Monrey-a chu entirin an in an thu te pawh a hrilh a ni mahna. Mahse a pa hian a lo ngaih thutak sak vak lo va. Hei vang hian tihdan kawng dang zawng lehin nikhat chu a pa chu a school bang rawn lam turin a chah ta a. Hemi tum hian Cassidy hian a thiannu chu rawn hruaiin a pa Monrey pawh chuan in ang a ti viau aniang. Missy hnenah chuan a fanu nena an in an thu chu a sawi hial a. Mahse Missy chuan in ang pawh an intih lo thu sawiin an pahnih chuan a kalsan ta a ni. Tichuan Cassidy te thian dawn chu kum khat lai chu an inkawm ve ta reng mai a. Tum khat chu an school sport chu kal lovin McDonald's velah intui tuah zai an rel ta a. Hemi tum hian Cassidy pa Monrey pawh chu an bulah kal vein Missy chu a nu leh pa te thlalak chu en a dil ve chhin a. Chutia an thlalak a en chuan Cassidy sawi ang chiah chu a rilru a lo lut ve nghalin a nu te nen chuan inanna an nei miah lo chu mak a lo tihpui ve viau mai a. Ani phei chuan fiamthuin Missy hnenah chuan falak a nih a rin thu te a hrilh hial a ni awm e. Mahse a rilru tak takah chuan a ni thei angem tih ringawt chu a awm thung. Tichuan a tukah Monrey chuan a fanu hnenah a thiannu birthday chu April ni 28 kum 1997 a ni em tih zawh turin a hrilh ta a. Chu chu Cassidy chuan a thiannu a zawh chuan ani chuan a nih thu a hrilh ta tlat mai. Heta tang chiah hian Monrey leh Celeste te tan chuan chu bakah finfiahna tha mamawhin an inhre ta lo va. Chutah a pa awm dan chu Cassidy hian mak a lo ti rilru viau nghe nghe a. A pa lah chuan thil ni thei a a rin chu hlim taka dawnsawn duh mah se a lo insum hram hram hi a lo ni a. Thil eia an chhuah ho phei kha chuan a chhui chhuak lo chauh a, mahse a insum thei hram hram thung. Hemi hnu hian Monre chuan police te pawh biain Missy chu amah nen an in an zia a hriattir bakah Missy chu a fanu a nih a ring nghal tawp mai a ni. Chutia police te a biak hnu chuan police lam chuan hma an la vat a. Joshua te nupa chu an inah va kal chilhin an fanu Missy birth certificate chu an va dil ta a. Mahse Joshua te hian An fanu birth certificate chu an lo nei miah lo mai a, chu bakah an fa ngei a ni tih chiahna lehkha pawh pakhat mah an lo nei lo va. Tichuan, police lam chuan Monre leh Missy chuan DNA test nei turin an hrilh leh a, mahse hetia police lamin DNA test nei tura an hrilh hian Missy rilru chu a buai hle mai. Ani chuan engtik lai mahin a chenpuite chu a nu leh pa te an ni lo angin a la ngai ngai lo va. Chu bakah a pianna pawh retreat damdawiin an in atanga minute 30 vel kal chauh a hla a ni a, mahse Monre ten an neihna chu Grocer Hospital a ni si. Hei vang hian a rilru a insual ve nasa hle a, mahse a pian a nia a hriatah chuan a pian thu record a lo awm lo tlat mai. Tin, police lamin an thil buaipuiah chuan eng emaw fel lo tak a awm ringin DNA test an neih hmaa a thusawiah chuan Ka naupan lai atanga min enkawltu ka nu hi ka ring em em a, dawt min hrilh hi ka ring ngai lo. A bik takin tunge ka nih chungchangah leh khawi atanga lo kal nge ka nih chungchangah phei chuan ka ring nghet tlat a. Chuvangin he DNA test ah pawh hian ka rilru tak tak chuan Pu Monre nen kan inzawm hi ka ring lo a ni tiin a sawi a. Mahse misi ngaihdan chu a result chu a ni ta miah lo mai. DNA test result chu a tukah chuan rawn chhuak nghalin, Chutah chuan Missy chu Monre leh Celeste te fa a ni tih a rawn lang chiang ta tlat mai a. He result a chhuah veleh hian Missy chu dan angin social home-ah dah nghal a ni a. Kum 70 zet liam ta a naupang ruk bo. Zephany nurse-i kha Missy Solomon angin a lo khawsa ve char char tihna a nih chu. Tichuan Monre leh Celeste chuan an fanu bo an hmu leh chu an lawmin An bulah rawn awm nghalin rawn fin nghal se an duh a, mahse misi zawk chuan rilru siam dan a thiam lovin engtia han ngaihtuah tur nge a hrethiam chiah lo va. Hei vang hian Monre te nupa chuan misi chu an inah la lut nghal mai lo chuan an pathuma inpawhna nei thei turin inkawmna hun te an nei thin ta zawk a. Hetih lai hian Cassidy khan thil thleng chu engmah lo la hre ve lovin a pa chuan police te a bia tih te, DNA test te neiin a thian kawm nge em em misi chu a unaunu kum 70 liam ta a bo kha a ni tih a lo la hre ve lo va. Chu mai bakah an in atanga lak chhuah tawh a ni tih pawh a lo hre lo hial a ni. Nikhat chu misi chuan Cassidy te inah landline phone chu rawn call in Cassidy chuan a lo la a, misi a ni tih a hriat chuan mak ti ta phianin a hma lama an cell phone hmanga an inbiak thin avang khan Engtia an in phone number te chu nei nge a ni tih a han zawt nghal tawp a, chutah thu dang em em pawh a sawi lo chuan a hnenah thu sawi duh a neih thu hrilh ta ringawtin Missy chuan in phone number chu ka pa in min pe a, i unaunu bo kha ka nia a ti ta mai a. Hei bakah hian DNA test an neih thu leh chu DNA test ah chuan Monre fa ngei a nih thu te a hrilh ta vek bawk a, chu veleh Cassidy chuan awm ngaihna pawh a hre lo. A rilru awm chu sawi pawh a sawi chhuak thiam lo zawk a, a phone ken lai chu dah tawpin an inchhungah chuan lawm avangin a zuang kual ta vak vak a, a chhungrilah chuan hlimna leh lawmna awmin a unaunu, a nu leh pa tena an hmangaih em em, dam leh hrisel taka a lo la awm chu a hlim hle mai a. Amaherawh chu a tirah Cassidy te pahnih chu inhmuh phalsak an ni lo va, mahse car a liam hnu chuan an pahnih chuan Cassidy te inah chuan riah dun an phalsak ve ta a ni. Hetia riah dun an phalsak lai hian Cassidy in a sawi dan chuan a nu leh pa te inthen lai a ni a. Mahse a nu leh a unaunu nen chuan inhriat chian tharna hun hlu tak an nei thei chu a lawm thu a sawi. Tin, Missy nen phei hi chuan inzawmna an lo nei sa tawh kha a ni a. Mahse Zephany tan hi chuan he chhungkaw thara awm hi a chak awm viau loh ngei ang. A chhan pawh amah enkawl sei liantu leh amah hmangaih em em tu a nu leh pa te anga a ngaihte nen chuan inzawmna an lo nei miah lo tih a hria chuan a rilru a ti nain engtik lai mahin ani chuan a nu leh pa te an ni loh hi a ring ngai lo va. Hetiang dinhmun a nih mai bakah hian amah hmangaih taka lo enkawltu man a ni ta mai chu hrehawm a ti hle bawk a. Tin, chhungkaw thar neih chu a duh loh mai bakah a chhungkaw awm nasa chu nuam a ti em em a. Hei vang hian Missy hian social home-a awm chu duh ta lovin a nu leh pa dik tak te bulah pawh chuan awm a duh lo bakah a pa Michael-a bula awm chu a duh zawk tlat mai a. A chhan pawh Michael-a nen hian inzawmna an neih thuk zawk tlat vang a ni ber. A sawi danin, Ka nu leh pa dik tak te bula ka awm lo chu ka inthiam bik miah lo. Mahse hetia ka awmna pangai a awm hi ka tan chuan a tha zawk a, ka rilru nghehna a ni, a ti ve tlat mai. Hei hi mi tam takin hriatthiam pui lo mah se, Missy dinhmuna indah chuan thil hriatthiam awm tak a ni zawk awm e. Min hmangaih em em tua kan ngaihte nen thisen inzawmna kan lo nei miah lo tih hriat chu tu tan pawh a hrehawm ngei ang. Tichuan police lamin chhui chianna an neih zelah chuan Liveney leh Michael-a te hian Zephany an ruk bo hma hian Tum eng emaw zat nau neih tumin doctor te an lo rawn kual ve char char tawh a lo ni a, mahse an pahnih hian fa an nei thei miah lo mai a. Amaherawh chu vanneih thlak takin kum sangka zakua 17 khan Livone chu a rai ve ta hlauh a, mahse hun pawh a liam tam hmain a naupai chu a chhiat leh ta si. He hun chauh lo pawh hi Livone hian nau a lo chhiat tawh tih mi tam tak chuan ringin hemi tuma nau a chhiat hian Livone rilru chu a na em em a. Mahse a pasal Michael-a chu hrilh ngam ta lovin hrilh tel lo chuan naupai angin a awm ta a. Hetia nau a chhiat hnu hian thlali laia pasal lakah hian thudik chu a lo zep nghe nghe a. Heng bakah hian Michael-a pawh hian Missy chu a fanu a ni lo tih rinna nei ngai lo hrim hrimin a nupui rinhlelhna pawh a nei hran lo va. A chhan chu a nupui hian naupai chung angin damdawiin a pan a. Naute nen a lo haw mai avang chuan a tan pawh rinhlelh ngawt chi a ni lo reng a ni. Amaherawh chu Livona-in Zephani a rubo lai mit ngeia hmutu hmeichhe pakhat awmin a hming chu Siren Pi tih a ni a. Ani hian Livona-i nurse thuam a inthuam a, naute a awm lai vel kha a lo hmu a. Mahse a chinchang chu a hre chhunzawm ta bik lo a lo ni. Nimahsela he nu hi court lamah Monre te chhungkaw tana Livona-in case a neih theihna a ni thung. Tichuan Livona-i chu Naupang kidnap leh midang te bum thubuai awrh tirin trial pawh neih chhunzawm nghal a ni a. Amaherawhchu Livene chuan court ah thil tihsual a neih loh thu a la sawi sak mai a. Hei mai bakah a sawi chhunzawm zel danin vawi eng emaw zat nau neih tuma an beih hnuah hmeichhe pakhat Sylvia-i an tiin a harsatna chu chinfel sak tiamin naute a pek theih dan a lo ngaihtuah tur thu a tiam niin a sawi a. Tichuan he hmeichhia Sylvie hian naute pakhat a nuin a enkawl duh loh a rawn pek thu a sawi ta a. Mahse police lam chuan he hmeichhe pakhat Sylvia i tih hi an chhui chhuak thei lo thung. Chu mai bakah Livene thlalak ni awm tak nen a inmil zia leh amah ngei hmutute an awm avang chuan he thu hi a rin thei lo thu an sawi bawk a. Heng avang te hian court chuan Livene chu Kum 2016 August thla ah khan thiam loh chantirin a hremna atan hian kum sawm chhung tang tura tih a ni ta a. Heti chung pawh hian Zifani chuan Livonei te nupa ina an hming koh Missy tih chu pu tluan ta zawkin he video ah pawh hian Missy tih hlirin kan sawi chhunzawm dawn a ni. Hetih lai hian Missy chuan a thisen zawmpuite nena inpawh chu harsa a ti hle mai a. Tin a unaunu Cassidy nen chuan inkawm ngaih tak ni mah se, Chhungkua anga han in en a, thil a thar ang veka ṭan leh chu a huphurh em em a. Hun eng emaw chen chu a nu Livenei amah avanga jail a tang ta chu a buaipui mah zawk a. Mahse zawi zawiin Cassidy nen chuan an inkawm leh ṭan tawhin inpawh pawh an inpawh ve leh mai bawk a. Mahse a nu leh pa tak tak te nen chuan inpawh harsa a tiin hun eng emaw chen phei chu anni nena inbiak chu a duh miah lo nghe nghe a ni. Amaherawh chu Monrey te nupa lah chuan an fanu bo chu an ngai em em bawk si a, mahse an awm dan hi a lai kual ve em avangin an inhrethiam tawn hram hram a ni ber. Tichuan Missy chuan Ivene chu a ngaihdam thu te a sawi bakah jail a tan hun chhung pawh zo vat se a tiin a nghahhlelh em em thu te a sawi a. Tin amah enkawla hun a hman tampui em em chu a nu anga a ngaih reng tur thu te sawiin Monre te nupa nen chuan inanna pakhat mah a neiin a inhre lo va, pawn lamah ang viau angin lang mah se, chhungrilah erawh Livenai nen khan inang zawkin a inngai lo thei lo va. Heng bakah hian Livona-in a rubo tih a pawm duh lo pawh chu hrehawm a tiin a rilru tak chuan pawm duh lo mah se, Livona-in a rubo tih chu a hre reng si a. Missy chuan engtiang ang pawhin lo ru bo mah se, chung thil chuan Livana-i a huat phah tir thei lo a ti tawp mai a. Hetih lai hian a nu Celeste chuan an interview na ah ti hian a sawi. Tun thleng hian awmdan pawh ka la hrethiam fum fe lo. He hmeichhia Livonai hian kum 70 chhung zet kan fanu kha a lo enkawl a, hei hian thil tam tak a ti harsa a, nu leh fa kan nih angin kan inkar pawh a nih dan tur angin a awm lo phah a ti hial a. Chutih lai mekin Livonai ve thung chuan amah an puhna chu a phat thu bakah Monrei te chhung chuan ani chu a chung thu hetiang ang maia ti lo tura sawiin ngaihdam chu dil chiah lo mah se an rilru engtin emaw a lo tihnat chuan pawi a tih thu a sawi bawk a ni. Chutih laiin Missy chuan a dinhmun khirh zia chu a sawi ber niin a thil tawn chu min a zawngin a an tawn ve thin a nih loh avangin hrehawm a ti hle mai a, enge tha a, enge dik pawh a hriat tawh loh hial thu te a sawi a. Tin, a pa Monre nena DNA test an tih hnuah a awm dan te chu hrehawm a tih thu sawiin second engemaw chhung kha chu ka che thei lo a ti hial a. Chu mai ni lovin chumi hnuah chuan a bula awmte hnenah chuan engtin nge ni ta ang tia a zawh tawp thu a sawi bawk a. Hei mai bakah Missy hian a seilenna a chhungte chu a mamawh zia sawiin a rilru lah a bing mup mup mai si a, a nu chu engtin nge an tih dawn tia a zawh lahin man a nih tur thu an hrilh te chu mak a tiin hrehawm a ti bawk si nen a chang leh a thin a rim em em a. Ani chuan a nun pangngai tak kha an rawn tihbuai thu sawiin A lem pawh ni mah se a nun hlui kha a ngaih nghal tho te, an in ngei te, a nu leh a pa te nen hlim taka an chen ho lai te leh Cassidy pawh a thian a nih lai kha nuam a tih thu a sawi a, khang te kha a pa ngai angin a awm thei tawh dawn der si lo a tih te chu a rilru awm a ni a. Hetia buai taka awm lai hian test result hrilh tu te chuan i nu leh pa dik tak i hmu duh em an tih te chuan Missy chuan a huphurh em em thu sawiin a nu Livana in Kum kha chen kha lo kawlin an rilru a tihnat a rin thu te leh an beisei a phak a rin loh thu te a sawi bawk a ni. Tichuan, kum 2019 a nih chuan Missy chu kum 22 lai ni ve tawhin hemi kum hian lehkhabu a chhuah ve ta a. A ziaktu atan hian Jumi Joel hmangin ama chanchin chu a ziahtir a. A lehkhabu hmingah pawh Zephany Two Mothers, One Daughter, Mizo tawng chuan Zephany, Nu pahnih, fanu pakhat tih hi a chhuah a. A chanchin dangdai tak chu he lehkhabu ah hian ziak lutin chutah chuan Missy chuan ka nu leh pa te chu Livana-i leh Michael-a te an ni a, an ni hi a pa leh a nu tia ka koh te an ni a, hei bakah hian Celeste leh Monre te hi ka thisen zawmpui nu leh pa te chu an ni a, mahse ka nu ka pa tia ka koh te an ni lo, an ni chu a hnu lam an ni tiin a sawi a. Hei bakah hian a nu Livana-i ṭel chungchanga miin a nu an hmuhsit zia vel kha ti hian a dah tel bawk a. Ani hi ka nu a ni a, nitin ka tan a awm reng a ni. Nitin ka chaw chhun tur min buatsaih sak a, ka ṭhiante an rawn len chang pawhin inah min dawngsawng tlang vek ṭhin a. Tunah ti hian TV-ah misual ang maiin a lar ta si tiin a sawi a. Tin, a hming chungchang te pawh he lehkhabu ah hian ziakin Zephany mai a nih loh thu leh Missy chu a nihna a nih zawk thu sawiin ti hian a lehkhabu ah chuan a tarlang nghe nghe. Zephany tih ka hriat hian ka rilru ah engemaw chuan a hre ve deuh ngei mai. Mahse chu chu peng engemaw ang chauh kha a la ni a. Kei chu Missy kha ka ni a, amah a hmaa Zephany ka hriat hma kha nih leh ka duh tiin a sawi a. Heng bakah hian Missy chuan Monre chu a pa anga a ngaih loh thu a sawi hial bawk a ni. Tichuan Monre leh Celeste te pawh chu kum 2020 khan kum nga lai an inthen hnuah inzui lehin heti chung pawh hi ni se Missy chuan Monre nen chuan inzawmna an neih theih loh thu leh amah Monre pawhin an inkar a that theih nana theihtawp a chhuah loh thu a sawi a. Tin Missy chuan Monre chu a fate nen ngei pawh an inpawh loh thu te sawiin Chutiang chu a pa atana a pawm thei lo thu te a sawi a. Hei mai bakah a nu leh pa te chu Michael-a leh Livona-i te kha ni reng se tih chu a beiseina niin anni kha a hmangaih a, an hun atana petute an nih thu te a sawi bawk. Heng bakah hian a lehkhabu-ah chuan a nute pahnih Celeste leh Livona-i te chungchang chu sawiin Livona-i tan chuan ti hian a sawi a, Min hmangaih em avangin thil tuar tur tam tak i tuar a, ka ngaidam che ka nu. Kei chuan hmangaih zual che hi ka duh reng a ni tiin a ziak a. A nu Celeste tan pawh ti hian ziakin, Kan inkar hi a nih tur angin a ni thei lo va, engtikah mah kan inzawm dan tur tak angin kan inzawm thei lo mai thei bawk. Mahse Zephany i rilruah min lo la dah sak reng avangin ka lawm a. Engtikah emaw chuan Missy hmangaih dan hi i hriat ka la beisei a ni tiin a ziak a ni. Tichuan, kum 2020 khan Missy chuan fa pahnih neiin an pathum chuan an khawsa ho ren rawn a. Mahse, Covid hripui a len zel avang khan a nu leh pa dik tak Monre te bulah an insawn ta a. Hetia an insawn hian a nu nena an inkar chu a tih tha thu sawiin nu leh fate inzawmna awm tur awm ta lo pawh kha tlem tlema a lo awm ve tak thu a sawi a. Heng bakah hian a hnenah an la sawi ngai miah lo, an zawn dan te, engtika emaw an hnena a lo let an rin dan te leh an lo nghah reng thu te an hrilh bakah amah an neih theih nana an nun an thlak dan te an hrilh phei chu amah pawh a lawm hle thu sawiin an chanchin a hriat tam poh leh a nel thu a sawi a. Tichuan kum 2023 March thla a lo inher chhuah chuan Missy chuan pasal a nei ta a, a pasal hi Justin Sheldon a niin an inneihnaah hian a pa Monre leh Michael-a chuan mopa hnenah an kal rualpui hial a. Hei hi Missy tan chuan hun lawmawm tak niin a theihnghilh tawh ngai loh turin hun a hmang hial a. Tunah hian Missy chu a pasal fanaute nen South Africa-ah khawsa mekin Levenai ve thung chu jail-ah a la tang mek a. July thla kum 2020 pawh khan Bela chhuah theih a la nih loh thu court chuan la puangin rilru lama inenkawl a la mamawh thu a sawi bawk a ni. He case ah hian a harsa zawng ringawt lam thlir lova a lawmawm lam kan thlir thiam a tul hle a, Zephanie naute mai chu ruk bo a ni a, mahse nu leh pa hmangaihtu karah a sei lian tho va, amaherawh chu Livena in Celeste te nupa kum 17 chhung zet mahni fa anga enkawl duha a awm kha. An inzawmna tur zawng zawng nen a ruk bo sak erawh chu a lungchhiat thlak hle a. Chutih laiin Missy-in a nu leh pa te chu a tak an ni lo tih a hriat hnu pawh khan Monrey-a te chu a pawh duh miah lo va. Hei hi Celeste chuan hrehawm a tiin an fanu chu hlauh nawn leh hial a inngai a. Mahse hun liam zelin engtin emaw an inzawm leh thei chu an lawm hle a ni.